Chanchin kan zawh zau ding Gospel i chhan a san tia. Gospel atanga tunah lengzeh mai rawn lut a, khami i insiam rem lai hi i la inhrelo chung pawh hian ngaihnawm deuhin i zai thei a. I aw hi tha ka ti em em a, mi nawlpui nei lo i tih fuh chuan aw nei i nei a, nangmah hi i la inhrelo ka tia. Zomuan, Idol hi zo ta se maw? Eng ang chi hla nge i sak chho i rin? Ka hre lo le, ka phuah thiam ang ang a ni mai. Zanin kha chu i rawn ti fuh tan ka tia ka zawh chhan che chu ka riakna pawh khan ka sawi tawh a, i aw hi tha ka ti em em a, mi nawlpui nei lo i tih fuh chuan aw nei i nei a, amaherawh chu chutah tak chuan nangmah hi i la inhre lo ka tia. Artist re re chu mahni inhriat chat loh lai mahni eng eng sa chi nge ka nih tih te, eng nge ka feel chi tih te kha mi inzawn lai hun hi a awm ta, chumi kan identity Kan hriat hun lai kan inzawn lai chu a harsa lai ber a ni bawk ta a ni. Chutah chuan nang pawh hi hei chanchin kan zawh zau ding Gospel i chhan a san tia. Khami Gospel atanga tunah lengzeh mai rawn lut a, khami i insiam rem lai hi i la inhrelo chung pawh hian ngaihnawm deuhin i zai thei a. I inhriat hun phei chuan i zai hi ngaihnawm nasa dawnin ka hria. Chutah chuan hei kei chu zanin chauh ka thu dawn ka tih kha. I hriat reng tura duh deuh pakhat ka nei a, hla phuahtute super power an tih chu an tawn ni miah lo pawh hi miin an chanchin ten va hrilh a ni lo pawn thil an chhiar an hmu a. Khami ah khan an va indah thei a ni. An tawn tak tak ni lo kha tawng tak tak angin an va indah a, chuta tang chuan hla rawn chhuak ta. Chutiang chiah chuan artist pawh hian khami quality kha, khami power kha, khami nei thiam apiang kha an zai a nung a, an hla sak milin. Nangmah chuan hla reng reng hi Zomuana atangin a chhuak vek a, duhthusam ah chuan i hla sak tur mil khan a hla tang zawk khan Zomuana a rawn chhuak ang a, zaninah pawh khan a hla tang zawkin Zomuana a rawn chhuakin ka hria. Khami kha i thiam tak tak chuan i hla sak nalh deuh deuh sak chhuah thei tur i ngah lutuk in ka lawm e. Ka lawm e.